ama sa in kan phone timuang tu Chrome browser Paihthawl dan he video hi video masalama khan kalau da to amai ro chu ka voice record te alo lang lawa text record chi alo lana wangin duangena file file lawa thiam lo te kan lo om nu la chu wang chuanin ashanin asan pa in ka siam thalea chuan karon upload thale ti kha viewers tele subscribers ten kan lo fedo ngania chuan masabera chuan phone settings a hian masabera chuanin phone settings a hian kan lutanga in lutanga chuan kan toy chawanga chuanin apps a hian kan lutang chuan helai manage apps a hian kan lut lenga manage apps a hian chuan helai a hianin kan app soka aron lang don ani kan apps list ka kan applications list hoka ti hian aron lang ta hian Chrome browser ka kan zong don ani ta hianin Chrome browser ka kan hmu mai lo chuanin helai subby apps a hian kan metanga helai pop up message stories use a hian kan met lenga ni chuan hei achung lama kan apps active na hoka aron lang tani he ta hi Chrome browser aron lang ta ni chuan Chrome browser a hian kan lutanga ti hian Chrome browser kan luta exact nge xlo om kan phone ti to tu tirit tu ka timuang tu ka exact nge xlo om ti ka kan enanga stories a hian kan lutanga ta hian ti chuan stories a kan lo luta helai anuai catch file hi kan bol lo pai tur chu ni tani kan clear tur chu ani tani catch file hi ti chuan anuai helai clear data hi kan metanga ti chuan kan lo meta helai clear catch a hian kan met leang clear catch a hian chuan okay a hian kan met lenga ti chuan kan lo clear ta ti chuan hei ti hian amma 1.5 GB ka alien ka tuna chuan 22.68 MB a alo tla thol ta hokani ti chuan tuna ka clear ang khanin he Chrome browser catch file hi bol lo file hi akha tokin kan thian file nga kan clear thin don ania chuan kan phone man te ai nang lawa setting in zia dan te nang lawa chu wang chuanin aluna kan threlo ni chuan
ati dan kan hrelo ni chuan comment section lama in lo soi lenga ti chuan kan in hrin le dawn ania